George and Olivia YouTube channel kan lo lom le ve ka chu kan channel te min to subscribe pa like le in omna group thofa kan video tim lo share sak turin kan ngena chu sangkhat zanga som ko pa kwal East India Company than to chu alo in tran ta black paper mi zo tong ma thing ma cha kan ti chu hun lai chuan a hlu hle in nickname a po black gold te anti hial ani chu hun lai chuan da chho chuan India atang chuan British rama to takin an hral thin ani sangkhat zanga som ko pa ko hun lai chuan an poisa ming chu ceiling an ti a sangkhat zak nga som ko pa ko September ni som ni pali Leiden Hall London a sumdong mi hausa te in mukho min rawan rela da chho hian min bumin India atangin bungrua la in British a to takin an hral thina chu wang ke ni sumdong ho hian company siamang uti in rawan rela sumdong mi hausa som hi pali te chu poisa thok kho min pound sing sari sang ni an thok kho ma an company minga chuan the name of governor and company merchants of London trading into the East Indies in an company ming chu an vuata a sangkhat zanga som ko pa ko December ni som tum pakhat atang chuan sum do na chu an ran ta chung hun lai chuan Queen Elizabeth hi alal narama chuan lal tak ania alal chia chu soi ai bu in alal zo East India Company chuan trading license an muta chumi ongjia chu sumdong theina ani ram chunga tanga thon chua le ram danga tanga laklu theina an nei ta chung hun lai chuan Queen Elizabeth tilovin Royal Charter ti te puin an ko thin East India Company an license chu kum som panga atan an siama chu license a chuan sumdong theina chin tu ramte an siama chuta chuan cave of goods Wedge of Strait Migaland he mi te ram chunga hian sumdong turin an siak bok ani chu wangin an company po chu East India Company ti in an thlak ani Queen Elizabeth i chuan East India Company chu thun nei na apeta a Queen Elizabeth i chuan East India Company chu thun nei na apek te chu heng te hi an ni an sumdong na hmuna dan an siam thei dan le frai an ma ni siam chop an mang thei punishment army siam theina mi le khathiam te company a na thok tir phal na te an ni chung hun lai chuan East India Company a chuan mi hausa dang te ko poisa investment turin an tia chuta chuan mi hausa te chuan India chu sumdong nan le poisa siam nan an mangta India in chat pudon ma se East India Company chuan poi ati lo hle a than chu Queen Elizabeth in a support a fang ani East India Company a chuan na thok tu tur an musi lova jail tang tam tak arukin an roi chuaka London jail pakhat Newgate anti atangin a then London Belam jail atangin East India Company chu London atangin longin Malaysia lampanin an kalta East India Company chu India a an kal an tumsa po anilo East India Company chu Malaysia an thlen chuan Spanish Portuguese sumdong company tam tak an lo om to awangin East India Company chu England lama an hong le ta a East India Company chuan ngai to na dang nein India rama kalin sumdon na an ran ta ani Portuguese ho chu sangkhat zali som ko paria dei to khan sumdon na an lo tran to England atang in hector chu longlian tak nen chuan India chu sangkhat zaruk paria August ni som ni pali a chuan athleng ta chung hun lai chuan Mughal Emperor chuan ro arela India rama India chu province som pani a an thina province hi tuna state kan ti nen hian a in ang ani chuta chuan governor chu lal berani a chu rambiala chia te chu an ne na an chung lut thin India rama chuan Mughal Emperor chuan sipai te chu siam zelin India chu a opa chung hun lai chuan India chu ram le thei tak ani India ram chu pon ta lama chuan khovela alian hle a 30% vel chu India atangin an thon chuaka chung hun lai chuan sol paijama khaki mei the puan vengchi ti te chu alar hle ani a hun lai chuan European economy ai po in India ram economy chu asang zoka chung hun lai po chuan economy chu athang na sale ani
a hun lai chuan India chu tuna super power kan ti ang hi ani India ram ho sakna te chu Portuguese company te chuan an eina sa hle a India ram chu mason tur ang pon ma son thei lo India ram mi pui te chu an re thei hle thung kan hriat thiam dan tur chuan Portuguese sala India ram mi pui te chu an tang ti la a fu berang kum sangkha zaruk pariat August ni som ni pali William Hawkins chu surata alo thlinga surat hi India ram ani surat hi India ram ani Hawkins chuan India ram chu zir chiangin Portuguese ho chu kum tam tak India rama chuan an lo sumdong to a India rama sumdong tur chuan Mughal Emperor phalna lakma sak angai ti a hria a chung hun laia India ram khopui chu Agra ani tuna po abik takin phekhok le chapal te atlom zual bik hle ani Taj Mahal omna ani nge ani William Hawkins a chu Agra a localin Agra Lal Jahangir nen chuan in bia in William chuan Portuguese te chu an chuaka East India Company chu lu tir adu a ma se Portuguese company te chu ti thianrim adu lova kum sangkha zaruk pathum mars ni samni pali Queen Elizabeth I chu athita British lalram chuan Queen Elizabeth I thi nuwa laldang an nei le a ahing chu King James ani East India Company chuan lalthar ne na chuan kalin East India Company chungchang te an soipuya kum sangkha zaruk sompanga September ni sompariata Sir Thomas Roe chu India ram surat antia chuan an ron tir le ta a Jahangir nen chuan Sir Thomas chu in bia in East India Company chu an lo lu chuan India ram mi puite tan mason na tur le an van ni na tur te an ram an develop tur te a soipui ta a East India Company chuan India ram chunga surat a chuan company voi khat na an din tan ta a Sir Thomas chu England a hong le a an lo East India Company chuan India rama chuan sumdon na chu kalpui thoma se an plan chu alian hle a Golconda hi India ram lal pakhat ani Golconda le East India Company chuan in bia in Andhra Pradesh sumdon na chu titurin an in befelta kum sangkhat zaruk som ni Patna a chuan company pathun chu an hong le a kum khatvel chau an running tia chuan an khar le ta a kum sangkha zaruk pahni hun lai hian England dal chu Charles II ania Charles II hian India ram ami nupuya ania aming chu Catherine ani anupui mana chuan Mumbai khu an peta a ama chuan Bombay ti in tuna chuan Mumbai ti in an thlak ta ani East India Company chuan company lian tak Mumbai a chuan an din ta a tun thleng khuan British kut chuak ala tam khop ani chung hun lai chuan Orissa West Bengal Bangladesh Bihar te hi India ram mai ni lo khovel huwa pa po thil thar siam chuwa nalama ansang hle ani East India Company chuan hei hi an hriat awangin West Bengal a sumdon na chu an du na are hle to ani West Bengal a chuan an governor chu Saitas Khan ani a Mughal Emperor Aurangzeb pute a ani Saitas Khan chuan in East India Company chu adu vak lova Sir William chuan Saitas Khan chu bia in India rama rel te kong te kan siamin kan lalut anga nangma ni tan po ham khatna in changdon ani ti in a hril a chung hun laia East India Company director chu Josiah Child ani West Bengal governor chu Josiah Child chunga chuan alung ni lo hle a hunte local zelin East India Company export chu tisangin 2% atangin 3.5% a atisanga Josiah Child chuan West Bengal governor chu avota hetianga inti zel chuan sik textbook kan pelawang che unga tika kong po khu kan la ang ati a East India Company chuan Saitas Khan achu be atumta a East India Company chuan London atangin long in do thei sompakwa laipui jangni sipai zaruk ako chhota a East India Company in vai khatnan in do antranta a achan chu Josiah Child du wang ani Mughal Emperor chuan West Bengal chu East India Company chuan arun ti ahria chuan Mughal Emperor chu
a thin rim hle a Mughal Emperor Aurangzeb chuan East India Company chu a bei ve tan ta Aurangzeb chuan sipai ani tam awangin East India Company chu a hne chiang hle ani East India Company chuan a du ama wangin hetiang hi alo thleng ani ti a hreta a in chir hle a Sir John Child chuan ngaidam adil le ta a kumsang khajak ruk somkwa Sir John Child chuan Mughal Emperor hne na ngaidam adil na chu Aurangzeb chuan alo ngaidama ma se Indolaya thil ti hrang hrang an ti chiat man chu nuai khat le singa an choi tir ta a East India Company chu kumsang khajasari pasari a chuan Mughal Emperor Aurangzeb chu athita chumi zo a chuan lal in dot dan zel in anlo lal ta a West Bengal chu independent a hmuta a East India Company chu poisa crore thum an choi tir a poisa an choi tir na chan ber chu West Bengal a Mughal Emperor nen kum tam tak indovin civil poisoi lo le nu nau tam tak le in le lo te le sum don na tam tak an ti chiat awang in East India Company chu poisa an choi tir ta ani East India Company chuan India rama chuan an hun hnung lam an hmang ta a India rama thil hlu lung hlu te puan man to chi te thing man to chi te tik sandal ut kan ti te thing rai kan ti te thing chi hrang hrang ti te British a hon that ta treu moya East India Company chuan India atanga thil hlu le poisa an hon chu 44.80 trillion vela chutani